Inkhawm hi bang hma viau mai la, thil ropui tak tih tur kha kan nei em em chuang lem lo a, khua a la eng rei deuh hlek a, zan hi a la rei lutuk hran pah lo a. Tin, dar 11 hma hian kan nu vak lo tlangpui ka hria zawh leh chuan zan khat WhatsApp kan awmna group pakhatah mut thun rawn sawi ru le tiin Pi Vanram chhuang hian a rawn post a. A then chuan dar khatah te rawn tia, a then chuan sawm dar sawm ah ka mu tih kha mi pathum vel chiah an awm a ni. Chu chu kan awm dan hi a ni ve deuh hrim hrim a, kan van hma pawn phone kan khawih hma deuh dawn tih leh TV leh YouTube vel kan en hma deuh dawn tih te kha a ni mai a. Chuvang chuan kan in pe tawh nalh sa sa ni chuanin thil tul dang kan nei lem lo turah ngai ila. Nu leh pa te atanga inzirtirna hi a lo pawimawh ve khawp mai a. Ka pa hianin function leh hetiang ang hrim hrimah hianin a tawp hma chhuah hi tih miah lo tur a ni, mi puitling lo zia ni tia ka hre reng thin a. Chuvang chuan a tawp thleng lo a thil tih hi a duh lo em em mai thin a ka pa hianin. Chu chu keimah hian eng emaw tia kan lo puitling hnuah hianin a lo pawimawh khawp mai a. Aah ka tawngtu huat thawm lo sela, programme function lai te inkhawm lai te han chhuak an chuan thil ropui te hian ti vak chu lo hle mai an an hawi an hawi vel mai mai ve tho bawk a ni. Tin, zunram chungchangah pawhin tum chuan a theih ang reng khawp mai. Eh. Lo theih lo hrisel lo na avang te tawng ral vang te chuan a awm bawk nain tam tak hi chu tum lui vang te pawhin i ve bawk tho in ka hria. Zaina ka rilruah sawi tur tam tak a awm lo va, lo hlauthawng hran lo ula. Amaherawhchu eh Pathian thu ka rilruah awm sawi tur chu a rawn lut nghal hun an puan khan. Chutih rual chuan chuti lam pawh chu ka ngaihtuah leh thei vak lo a. Tunlai kan unaute, kan Zohnah thlak unaute tawrhna tilai politics thian ka rilru a duh em em mai a. Eh, ka thinte hi a rim deuh thin a. Chu vel avang chuanin chui takin eh Pathian thu lam leh politics Helai kan mahni state chu politics pawhin ka ngaihtuah ka rilru an awm vak nei thei lo va, min sawipui pawhin sawi duh vak pawhin ka hre lo ka rilru an awm vangin chutah chu ka rilruah a kal nasa ang khawp mai a, chu lam chu ka sawi vak chuanin ah kan hriat tho vek a nih vangin vei zawng sawi vak inhrilh nawn leh vak kha thil tul ber pawh a ni lem lovin ka hria a. Zaina ka rilrua thusawi tura he ka hun a rawn nia a rawn kal vang vang a chu. Lal Isua ina thlalera thlemna tawh chungchang atang khan min kal chho zel a, chumi a ka rilru a awm a chu, Hei Trinitarian ho hi Cross bak an sawi ngai lo tih hi kan hre tlang vek ang a, Cross ah hian an tawp a, Cross piah lampang. Eh, Lal Isua thaw leh hnua a thuchah lam hi an sawi vak ngai lo a. Chutiang deuh chiah chuan keini pawh hianin thuthlung bak piah lam pahin kan sawi tam lo khawp hian ka hria a. Chu lam chu ka rilru a lang zawk lam mah mah chu ni a. Pathian thu ka chhiar hmain tawi te in introduction ka sawi ang a. Thlarau kan dawn a, Pathian mi kan ni a, Kohhranah rawngbawltute kan nih hnu kan awm dan tur lam hi kan sawi tlem khawp hian ka hria a, chulai chu ka vei a ni a. Chumi ka vei nachhan a pawh chu hmanni deuh khan kan hmuam a social media ah Rev. Cho Thuaman politics deuh mai a rawn sawi a, a viral nasa kan hmu ang a, chutah chuan keimah pawn ka va comment a, kan rama eirukna te, corruption te, hlemhletna leh diklohna tam tak khai rual ta em em mai ngaia kan neih tawh. Dik lo si, dik anga society pawhin a kan pawm tawh. Heng zawng zawng ah hian politician chauh hian mawh kan phur lo. Kohhran mite pawh hian rawngbawlte te pawhin mawh kan phur a ni. Kan ramah hian sual Pathianin a ngaihdamna lai ringawt kan sawi vul nasa lutuk a. Mahse, kan Pathian hian sual a ngaidam ngawt lo a, sima inlam let te chauh a ngaidam a ni tih lamah hi kan sawi tam lo ve bawk a ni tiin ka va comment a. Chu chu ka ngaihtuahna pawh a awm reng tho mai a ni. Chuvang chuan Pathian khawngaihna leh Pathian hmangaihna Kan sawi tam ang hian Pathian thik thu chhiatna leh chu Pathian khawngaihna leh hmangaihna a tawp hunah chuan Pathian thu anga awm lo a, dik lo taka awm te tan chuan Pathian khawngaihna hi a tawp hunah chuan hremna kan hmachhawn dawn e tih lam te hi kan sawi tam lo ve bawk e tih hi ka rilru a mawle. Chu lampangah chu Zainah hian ka rilru a sawi tur awma chu a ni a, chuti zawng chu kan han ah. Pathian thu kan zawnga a lo tam ang reng khawp mai a, a lak ber tur pawh chu ka hre lam lo a leh ka tawn tel pawh pawh lah hian Pathian mite awm dan tur min fuih mai a lo tam khawp mai a, eh a pawimawh ka tih deuh deuh pali chu kan thur chhuak a, Pathian chu thiangin kan lo chhiar ange. Rawmite hnena lehkha thawn bung 12 chang kua atanga chang 13 hmun rih lai ni ka chhiar mai ang. Kristiante nun dan tur tih a ni. Pathian thilin kan chhiar ang e, Rom bung 12 chang kua atanga chang 13. Hmangaihna chu vervekna tel lovin ni rawh se, sual lam chu haw ula, tha lam chu pawm tlat rawh u. Unaute pangaih hmangaih kawngah chuan hmangaih tak in inlainat tawn theuh rawh u. Chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula, taima kawngah chuan khalh che suh u. Thlarau kawngah chuan thahnem ngai ula, Lalpa rawn bawl ula. Beiseina kawngah chuan lawm ula, hrehawm tuahna kawngah chuan chhelh ula, tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, mi thianghlimte tlak chhamna chhawm dawn ula, mikhualte lawmin awm fo rawh u. Helaiah hian kan hmu anga Bible chhiang tha ri in underline tho in ka ring a, keimah kha underline a. A thei phawt chuan amah i lam tal mi zawng zawng nen inrem in awm rawh u tih kha chang 18 ah khan a awm bawk a. Efesi bungli chang 25 atanga kan chhiar leh lawk leh a inang deuh tho mai a thalaiah kha nun nun thar dan tih a ni. Efesi bungli chang 25 atang khan chui chuan dawt sawi banin mahni thalam hnenah thu dik tak sawi theuh rawh u. Inpeng tawn theuh kan ni si a. Thinrim bula sual erawh chu sual suh u, in thunur chu ni intlak pui suh se. Diabola chu hmun kian hek suh u, ruk hmang chuan rut tawh suh sela, tlachham hnenah chuan pek tur a neih theihna turin a kuta thil tha turin a kuta thil tha thawkin rim zawk rawh se. A dang hi chu ka chhiar lo anga, eh, ka sawi tawh mai a Timothea. Lehkhathawn pakhatna eh Muruk chang 10 te Kolosa bung 3 chang 5 leh chang 6 Timothea lehkhathawn ka rawn chhiar loh tak ai chu Duam nei sual tin reng bul a ni. Sum ngaihna te sual tin reng bul a ni a, chu chu miin an chak a, an um a mahse an mahni eh chhiatna tur zawk a lo leh tih thu laiah kha a ni a. Kolosa hmun thum changa ah erawh chuan duham lei milem biakna a ni tih thu kan hmu a, chu chu ka rawn chhiar lo lai chu a ni a. Thlarau mite, Pathian thlarau kan dawm hnuah hian kan nun atang hian mi in Pathian thlarau dawm an chak ang nge? Thlarau dawngin nasa takin a awm a, mahse a nunah hmuh tur a awm chuang si lo a. A nitin hnathawhna hmunah leh a khawsak danah hian Danglamna a awm chuang lo min ti ang tih hi kan rilru ah mahni theuh in zawt ila, chu chu a chhanna chu keimahnin lo in chhang dawn ta in a than ka hria a. Chu lai zawka chu ka rilru ah hian ka vei em em e lai thil a ni a. Chumi ah chuan example kan pek dawh chuan lam nasa vak lo. Leh lam reng reng lo kan kohhran a ni te hi example a sawi ka duh a. Hei kan kohhran chairman upa hmachhuana hi a lam kan hre ngai lo a, mahse a hnathawhna hmuna a thawhpui ten a nunah Krista an hmu a ni. A dik zia te, a intih lal lo zia te, a rinawm zia te, a hna a inpek zia, Vawi tam ka hriatah hianin an sawi tawh a ni. Hei kan nau, kan unaupa hi tunah pawh a hnuaiah hian a awm a, hei a chhuak dawn a, a ui khawp mai. Mahni ah pawh a zimna ah pawisa a draw a hman bana kha a la chuang si a, hei ka kawl reng chuan ka hmang mai dawn si a, rawn la teh min ti a, a ti a. Chuvang chuan Mizoram officer ah hian an office atanga pawisa zina tura la chhuak tawh a, a bang kir leh hi zawng dawn an vang ngawt in ka ring. Inthiam lohna ngei ngei lo in an hmang ang. Mahse, Vawiin kan Kohhran Chairman Pu Pamachhuana chu a naute pawhin a an zah khawpin maw sum leh pai a rinawm tlat mai a ni. Tin hei kan Tualupa, Tualupa SVL Ramruata hi ka hre chiang khatin ka hria a, hei revenue ka dawr fo a a ti a. Amah hi chuan a sawi chuang lo a, mahse A thawhpui tan a ni a nih chuan a rin tlak ang an ti a ni. Ka ropui ka ti khawp mai. Chuvang chuan thlarau mi kan ni a, thlarau kan dawng a, Pathian mi kan nihna hi helai biakinn chhungah chauh ni lo hian kan eizawnna hmunah te, kan sumdawnna hmunah te, thenrual kan va kawmna hmunah te hianin Belh tlak a ni em? Min chu chu engtin nge min hmuh ti lai hi kan inzirtir tam ve te pawh a tul tho a hriatna ka nei avangin chu lam chu ka sawi duh a ni. Pakhatna chuan mawhphurhna hlen chhuah chungchangah hian hei Pathian thlarau kan dawng a, nichinah pawh kan sa a, ka duh em em lai a awm a. Pathian hruai apiang te chu Pathian fate an ni tih hi kan Pathian thu a pawm a ni, fakna fakla kan sak a kha. Vawinia hian Pathian hruai kan ti leh ni lo chu mahnia kan inchiam theuh tur ah ka ngai a. Kei pawh hi tling lo ka inti a, fel lo ka inti a, mahse ka rilru a thlamuanna awm chhun chu Lalpan min hruai nei vawi tam keimah hian ena a taka ka tawn avangin Lalpan min hruai miau chuan a fa ka ni a, a hnena roluah tur ka ni tih ah hian ka thla a muang thin a ni. Chumi ah chuan chutianga Pathian hruai he khawvel ah ni lo chatuan nunna nei tur atana Pathian ina a fa atana ruat kan nih tawh chuan Mawhphurhna hlen chhuah kawngah pawh hianin taimakna, inpekna tak tak, dedication, nen kohhrana kan mawhphurhna a ni emaw, kan eizawnna a va ni emaw, kawng engkimah hian mawhphurhna ngai pawimawh mi kan nih loh chuan Pathian thlarau hmusit awmah hian chhuahtu kan nih tih a hlawm a ni. Chuvang chu kan mawhphurhna hi a te emaw, a lian emaw, a sang emaw, a ropui emaw pawh a che. Pathian mihria thlarau mi kan nih chuan kan ngaih pawimawh ngei ngei ngai a ni. Chutilo chuan Pathian thlarau kha hmusit awmah leh mi nuihzatah kan siam thei a ni tih hi zailaiin kan hriat a pawimawhin ka hria a. A dawt leh chuan inthununna kawngah Pathian mi chu self-discipline kan nei tur a ni. Kan chak zawng apiang kan bawh huam huam a thiang lo. Miten kan nunah Pathian mi kan nih avangin khawvel mite hian dik tak chuan Zuin mite hianin min ngaisang lo viau ang hian lang mah sela min ngaisang lutuk an sawi hreh mai mai. Kan nun hi min chik lutuk Kohhran mite hi maw? Hetia keinin ka inngaih ropui lo ang ai hian Sual buai atan te hian chuan min hmuh dan hi min ngaisang lo der angin lang mah se an chhungril ah chuanin min en sang lutuk. Chuvang chuan inthununna chungah chungchangah hian Thlarau mi kan nih chuan a awm tawk leh a mawi tawk, kan ti awm tawk chin hi kan thliar thiam a. Kan tih tur chin leh chin lo hi kan ngaihtuah fo loh chuan Pathian leh a Kohhran hote Lal Isua Krista leh Thlarau Thianghlim hnathawh hi hmusit awm ang kan siam thei a ni tih kan ngaihtuahna awm se tha in ka hria. Rinawmna leh dikna chungchangah hian nichin introduction ka sawi khan hi ka ngai pawimawh khawp mai. Rinawmna leh dikna chungchangah hian kan ramah hei hi kan hnam timualphotu pawh a ni. Mi hmuh lo lai leh mi hmuh lai hi thlarau mite tan kan danglam ve thiang lo tih ka sawi duh a ni. Min min hmuh lo avanga tih ve mai tuna rilru a kham tur a ni lo. Pathian nena kan inzawmna thlarau mi kan nih avangin mihring chu kan bum thei mai thei. Mahse Pathian chu kan bum thei lo ni tih hi kan hriat reng a ngai, chu chu kan nunpui a ngai lo. Ani chu UPC a ni a, UPC rawngbawltu nia a rintlak ang, a thusawi hi a rintlak ang. A chungah pawh rin awm ang. UPC a ni a, rawngbawltu a ni a. Chutiang tur chuan rinawmna leh dikna kawng chungchangah pawh hianin kan nun kan fimkhur a ngai ka hria. Mahnia mahni chanchin infakna lam ni lo sela lawm ve na deuh ka neih chu. Tun Friday khan Pu Chawngkunga Congress Bhavan-ah kan ti ti duhah kan awm a. Nung hi Pathian hi ṭih viau a mi a ti ve teh nawlh a. Ah, a va lawmawm ve ka ti ringawt a. Eng nge kha min tihna chhan ka hre chiah lo a, min hmuh dan kha chu a lawmawm ve tho chuan ka hria. Chuvang chuan rawngbawltu kan ni a, Thlarau mi, Thlarau Thianghlim Pathian fa a kan in kan nih chuan mite tiang a tih ve buan buan te hi a rem lo chin a awm thin a ni. Chuvang chuan tling lo hle mai la, hei politics ah chuanin thil inchuh a nia zep thawm lo va, chumi kawngah chuan ka nun hi ka fimkhur em em a, ka ti ve buan buan ngai lem lo va, Pathianin ka tana hun ruat a nih chuan kan ni mai ang a ni lo chuanin eh tih hi ka phak tawk a ka inhmai vel a nih vangin. Chutiang chuan kan eizawnna kawngah pawh hian rinawmna leh dikna nen ho te a sang ni kata hlawkna duh avanga rinawm lo zeuh te pawh awm deuh niin min hmuh loh chuan. Mahse khatiang khan Pathian mi kan nih avangin kan rinawm tur a ni sum leh hmai te tih hi reng ka sawi duh a. A chhan chu kan rawngbawlna te, Pathian hnung kan zuina te, he Kohhranah te thlarau mi kan nihna hi chatuan nunna neihna tur atana Lalpan min buatsaih chu mi changtu kan nih avang chuan chu thila chu he khawvela sum lem te nena thleng hi kan phal tur a ni lo. Chuvang chuan a tul chuan rethei pawi ngam mai tur tih kei chu ka ngaihdan a ni a. Mamawh tih tlem te, awhna suala kan tluk lo tur atana kan phak tawk mila khawsak te hi a pawimawh khawpin ka hria. Kei chu a inti la, mi hi ka va awt em em vak lo ka vah nei leh ngai a. Sum leh pai rinawmna kawngah hian a pawimawh tal nia ka hriat chu kan lak luh aiin kan hman chhuah dan hian kan economy ah pawimawh zawk a. Kan lak luh mila khawsak thiam hian a hahdam mai maw kan tih theih chuan chutiang ni lo ah chuanin harsatna a lo awm a, awna aw kan ngah bawk si chuanin chu chuan thil tha lo ti tur leh hleprukna dik lo te, sum leh pai rinawm lo te keimahni ah a thlen thin a ni. Chutiang tur chuanin kan ngaihtuahna hian awm sela thain ka hria a. Hei. Motor te hi nei turah hian mi hian ngai thin a tun hma khan. Mahse ka mamawh dan ka ngaihtuahin a tul khan ka hre vak lo a. Amaherawhchu candidate te kan han nih tawh ve khang lan tawh kha chuan mi motor a beih reng kha a lo mawi vak tawh lo a. Mi remchang hun nghah te, mi motor a han elo vel a kha bial te kan lo vil ve tawh avangin a lo remchang tawh lo avangin kan nei a, ka awt tha ngai lo reng motor te hi. A hma chu kan society hian a mak khawp mai a, motor nei te hi hei lo min an ngaisang riau a, va ngaina min an nei chuan a puk chawp pawh an nei mai a. Chumi ka sawi duh lai zawk chu rinawmna sum leh pa hi kan society ah pawh kan ram ah pawh ringtute nunah pawh i Mualphona nasa tak kan tawh fo na anih vangin hemi chungchang rinawmna chungchangah pawh hianin thlarau mite tun ai kan fimkhur hi a pawimawhin ka hria a, chu chu ka hre reng a, awm kum thut a ni. Chu chu kan ram pum chungchangah pawh hian a ni tho mai a. Chuvang chuan Kohhran pawh hianin keini Kohhran hi chu kan vanneihna chu khatiang chi kha kan awm vak lo a. Hei ka chhut ka chhut ve ka phak tawkin hei office ah kan nei ve pawh corrupt deuh chu Kohhran a inhmang ngam vak lo tlangpuiin ka hria. A lo awm zeuh chu lo hmeichhe ka hriat a tam lo pawh a ni maithei a. Hemi hnathawhna chungchanga sum leh pai corruption chungchanga Min riau tak hi chu ka i UPC chu kan tam lo tih in ka hria a, hei a lawm ang pawh ka ti a, hei kan vawn nun zel pawh a ngai a ni tih hi zai hian ka sawi duh a. Tin, a thil dang kha chu i ka sawi ka point ka sawi tam vak lo nge a rei deuh hlek tawh bawk a. Chumi lo leh ka ngaih pawimawh chu Thil sawi mai mai chungchang ah hian a ni. Rawngbawltu puitling leh thlarau mite tan thil sawi mai mai e engtin nge min an ngaih ang tih ngaihtuah lem lo a, thil sawi mai mai hi chin lo a tha in ka hria a. Tin dawt sawi ngat phei chu rawngbawltute hian kan tih loh tawp tur in ka hria a. Mahse harsa tak a ni. Kan ti daih teh ang. Dawt hi ka sawi lo ang tih hi ka tum thin a, mahse dawt sawi mai a duh chuanin huaisen ngai tak a ni. Amaherawhchu dawt sawi loh hram hram hi chu tum tur a ni. Mi an hriat chhuah laiin rawngbawltu tan phei chuan mi min rin lohna thlen thei thil a ni. Mahse, a chang hi chuanin thu dik ringawt sawi tur chuan ka huaisaina in thin bik lo chang awm fo mai a. Mi nihna dik tak han sawi a tul chang te lo theih loh a han tih hian mi thinlung hliam zawk te pawh awm ve thei ni vangin han peh hel deuh hlek chang chu ka nei ve fo mai a, thudik hrulah hian. Amah chu mihringin a kan mamawh deuh chu kan nihna dik tak kan hma darthlalang min chhawp tu te hi ni. Chu erawh chu lem a har chang a tam khawp mai. He Pu Vizatkai hi kan hriat mai thei a tam zawk chuanin ani hi ngaihsana riau leh kawm nihna deuh ka nei a. Tumkhat kan meeting a Ka lungawi loh thu leh ka lawm vak loh thu kha ka sawi a, mi an vang vang a chapo ve ta hle mai min ti. Mi an vang vang a chapo ve ta hle ni maw min ti chat mai a, ka ngawi vang vak mai a, ka ngaihtuah a lo ni hliu mai a. Chuvang chuan a chang chuanin Mi te kan thatna tur atana thil dik tak kan nihna min hrilh hi pawm chu har dik khawp in mahse chu chu kan mamawh a ni hrilh ber. Chuvang chuan thu dik chauh sawi tur leh thu dik ngaithla dawngsawng thiam tur pawh kan inbuatsaih a pawimawh thlarau mi te hi. Chuvang chuan nun belh chian dawl Tunah hian nei turin Pathian mite inbuatsaih an tih ka rilru ka vei a ni a. Kan sumdawnna hmunah te, kan hnathawhna hmunah te hian ani hi a lam a lam si a, Pathian thu te a sawi nasa bawk si a, mahse min tih tih hi a hlauhawm a ni. Pathian chu hmanna leh hmangaihna khat a ni a. Mihring zia hrim hrim chu a awm ve tho mai, han pawm lo hlei thei lo maw? Mihring nature hi keimah hian a awm ve lo mai kan instinct a ni. Chumi pawh chu a theih hram chuan kan in adjust a, Pathian thu nunpui a, keimahnia mi tena Lal Isua hmel an hmuh theihna tur atana kan nun uluk hi a pawimawhin ka hria zainah hian chutiang tur chuan inbuatsaih thar ang u. A theih hram chuan Pathian mi, Pu Thlarau mi kan nih chuan taimakna kawngah pawh ni chu ka rawn chhiar ang khan taimakna kawngah pawh hianin kan inbuatsaih leh zual te pawh a ngai maithei. Hei unau pahma hi a fak awm khawp mai a, mistiri a ni a. Pentecost mi ni awm tak, thlarau mi ni awm tak in a kut hnung a mam em em a, a taima a, a inpe bawk a ni. Kha kha dik tih chuan zawh awm ka tih chu ni. Chuan chu kan kalna line ah a nih hi chuan zirna kawngah pawh khan i chin ang a, ka nunga ve a rawn sawi a pawimawh khawp mai. Vana ruat kha ka lo en reng a, a dak chhuak vak ngam lo ni. A farnu te a tluk lo tlat a. Lehkha zir te hi i tuna i zir that lo chuan nakinah in inchhir ang. I inchhir leh hun, i inchhir hunah meuh chuan a sawt tawh miah lo ang. Thil awmsa chhir a hriat kha ni mai a, taimakna leh tumburna inpekna kha a ngai a. A bik takin thalai ngat pawhin tunah hian taima taka inbuatsaih lo a nih chuan in kutah mawhphurhna chhungkua enkawl tak tak tura mawhphurhna in kuta a rawn tlak hunah chuan ka lo zir tha duh lo khaw in tih vang vang hun a awm ang. A hming sawi tel a a pawi em lo ang chu. Pu Tha fapa rawngbawla pawh kha a inchhir hman khawp mai a. A rukin sap tawng awmzia kha min zawt thin a ni. Hei Mizo tawng ang mai sap tawng hmangin kan ngah tawh si a. Khang chia kha mi zawh kha a hreh deuh thin se ni lo kha a ruk hian mi zawt thin a. Chuvang chuan tunah technology khawvelah kan han kal chho a, eh tawng dang hi kan tawng a, hman hi kan nei chho tam tawh telh dawn a, Mizo tawngin a daih dawn lo vangin. Chumi ang zel a in adjust thei tur chuanin knowledge kha kan improve ve ngai a. Tuna kan fate ram ruatfela deuh an tlangval a, nupui an neih hunah phei chuan kan society hi a globalize leh zual tawh dawn a, khawvel nen hian kan inringhai leh zual tawh dawn a. Chuvang chuan tuna thalaite hianin tun hunah hian Pathian ṭih chunga eizawnna tur kawng chungchangah pawh in inbuatsaih loh chuan nakinah chuan dik leh ṭha intiang pawhin inlawm thei lo hun hi a awm mai thei a ni. A chhan chu min chawmtute, min enkawltute, chaw min petute min mei veng lo hian mihring hi a awm thei lo a. Chuvang chuan mahni in enkawl thei a in awm loh chuan mi thuhnuaia in intluk ruh a, mi ina an khawngaihna hnuaia kan awm chuan mihring hian dik leh tha kan ṭawng kan awm thei lo a ni. Chuvang chuan Pathian mi kan nih angin mite entawn tlak nun kan neih theih turin thalaite pawh kan inbuatsaih a pawimawhin ka hria. Chuvang chuan rinawmna kawngah pawh, nula tlangvalna kawngah pawh kawng hrang hrangah Thlarau Thianghlim nei tlak leh dawng tlak leh chutiang anga Pathian mi ni tlak tur chuan kan inbuatsaih hi pawimawhin ka hria a. Chuvang chuan. A tawp ber ka sawi duh chu heng zawng zawng ka sawina ka sawina chhan ka khaikhawm duhna lai zawkah chu Pathian mi kan nih avang hian he Kohhran Uthlung leh Thlarau Thianghlim hnathawh hi hmusit awmah kan siam palh ange. Chuvang chuan Pathian mi kan nih angin kan rawn i uluk ila, dik takin awm ila, rim awm ila, kawng hrang hrangah kan hnathawhna kawngah te, taihmakna kawngah te, sum leh pai chungchangah te, Chutiang chuan kan nun hi i vawng tha u. Chuvah chuan keimah ngei pawh hi ka pawi ka i ka induh khawp lo lutuk ve tho ni. A chang chuanin tawngkam han zai deuh hlek a han tawng te ka la ching deuh leh pawh maw? A a boruak han lap na deuh hlek a han tih mai te hi ka la ching ve deuh a. Eh hei kan nu hian mi hau leh zauh thin a, keini kan tanna khawvel hi a boruak An ti deuh nek pahna han sawi deuh deuh na lai te i lo nih thin avang hianin kei pawhin inzir ka ngai reng tho mai. Chuvang chuan chutiang a nih avang chuanin he thlarau kan dawn hnuah te Pathian khawngaihna leh hmangaihna kan chan hnuah hian chu hmangaihna leh khawngaihna timuan ho lo tur chuan kan hun u ruk ila, kawng hrang hrang rinawmna nen, taimakna nen i inbuatsaih thar ang u tih kha Zaina ka thu an sawi thei ni sela, Lalpan man zat ang maw min sawm sak rawh se. Tih chuan a se.